Heti lai Falkland ani a ti chuan hei chaklam pangko pang hi Assam Rifle ram ani ti chuan bian lai chan chu heti lai thanglama in pahnih hi chim mai thei tur tin huna ting kha ni a ni kum lama tanga che hei kong lai zawa lai zau mai lo chuan thanglam so a chep thavek to a fura chaklam pang hi min lo tur a ngai la an lai ang lo fiau na a duai chon la stop lo deuh ring che la tin deuh le kan duai chon hian hei tui pipe beran boi pui le mek boka ala khu thari viau mai voi hi ni li April sang hi somni panga ani chuan ri be deuh lek to heti lai ti han chep deuh om na hi có thêm lek lek to a noi som be deuh lek a fia lo mai thei thang lam in pahnih so luat lak lo tilaya scooty din na thleng a khit hadeu vek kha ni a tuna chona zo po zau pe ta dewang alun phian le nga la kong hi mup mup tagani wala tim lo deuh ka tuna hian ate chen khadi photo se